Nupari hi eng emaw chen a tawng thei tawh lo va, nimahsela tukin zingah Pathian tihdamna chang ta a, a rawn tawng thei a, ka inbe leh thei ta a, i Pathian hnathawh ropui tak amah a thleng a, tichuanin nungin Isua kha a la che ni tih Nupari hian a lang chiang a, tawng chhuak thei tawh mai lo, tawng thei tawh lo kha a rawn tawng chhuak thei ta a ni, thleng emaw zat hnuah chu chu Nupari hian a sawi thiam ka ring a, chu chu Pathian hnathawh chunga thleng kha I kan ngaithla ang aw nupa ri tangin aw. Thla thum vel bawr kha tawng chhuak thei tawh miah lo khan. Aw a rikin a ri lo hrim hrim. Ka hmui phun chiah an en. Ka thyroid-na hi a rei tawh lutuk a, rei tawh tak a nia. Kum nga vel hi ni tawhin ka hria, kan inenkawl chho char char a chuan Aizawlah te ka kal zing lutuk a, a tha tak tak thei lo. Aizawl ka kal ka haw kha ka motor chuang chau kha ka chau ta lutuk kha ka tawng chhuak thei tawh miah lo ta. Hetah rawngbawlna a awm tih ka hriat khan nimin khan han inkhawm ve hrim hrim ila tih kha ka rilruah khan a awm ta. Chuan inkhawm lai khan ka helaia phuar tu awm hei ka tawng chhuah theih loh a phuar tu awm thin a hi a dam ang hian ka hria a chuan a van mak em em ka helai hreawm em em kha reh daih a nih hi keimah in ka inti ka inti kha in tawng kha ka chak lutuk a tawng ta ila chhuak thei tur ang hian keimah kha ka zang ta inkhawm banah khan kan motor inghahna bulah khan ka tawng chhin ta mahse a la rih A chhuak a mahse a la fiah lo a ni nizanah khan maw? Tukin zing ka tho kha ka tawng kha hei kema tawng pangngai ang khan fiah tha tak khan a rawn fiah ka lawm tak tak a ni. Engchin nge tawng chhuah thei tawh loh kha? Thla thum a pum lo deuh. Thla thum vel bawr kha tawng chhuak thei tawh miah lo khan. Aw a rikin a ri lo hrim hrim ka hmui phun chiah an en. A van ropui em nizanah kan thusawi Kha Pathianin min tihdam hi hun lai pawn kan hre lo va, haw kawngah phar sawm te pawn dam a ni tih kan sawi a, tichuanin a haw khan a damna kha rawn lang chhuak a ni. A ropui khawp mai nupa, i Pathian thu takin i nuna rawn lang hi a ropui khawp mai.